Hlawmpui pahnih ka sawi dawn a, hlawm khat ka sawi hmasa lawk anga nakinah a hlawm pahnihna hi chu Reverend Chuau Thuama, Mizorama papui bera kan ngaih hei Pu Murana group lama rawn post biakin a awm dan mawi 40 tih kha ka rawn sawi dawn ni. Hmasain pakhatnaah chuan biakina kan tawngkam hman tih te hi rawn sawi lawk ka duh a. Biakina kan tawngkam hman. Mizo tawng emaw tawng dang kan hmang a nih pawhin hei hian a huam tel vek a. Kan tawng hrim hrim leh kan tawng hmang kha chu ka va sawi sel dawn lo a. A chhan chu kan tawng thiam dan a inang lo theuh a, amaherawh chu a tum zawn atanga kan tawng fuh theihna turin thil chi thum li vel a awm teuh mai thei a kan la dawn ni. Pakhatnaah chuan. Thil pek lak khawmna i nei ang u tih hi mi tam tak ten an sawisel thin. Chu chu kan lo hre dawn nia. Thil pek lak khawmna i nei ang u ti loin thil pek i la khawm ang u tih mai tur a ni e an ti a ni. A lak khawmna chu kan nei tawh a, chuvang kan thil pek te kan la khawm dawn a ni. Tawngtai rualna i nei ang u tih loin i tawngtai rual ang u tih mai tur a ni e an ti thin. Heng hi rual u te sawi ka beng a ka lo hriat thin thenkhat te ka rawn sawi chhawng a ni e. Tichuan kan tawngtai a bik takin Bible chhiar tawngtai tantute hian a bul a lai a tawp kan ti thin a. I a lo ti thin te khan min hrethiam ru aw i ai ka inthlahrung viau nan hei hi a bul a tan kan ti emaw a bul kan ti emaw pawh pawi lo kha kha chu kan tawng hmang thiam dan dan kha pawi lo va a lai a tawp tih a a lai hi a tul lo a ni an ti a ni a bul atanga tawp tih kha a tel vek a lai pawh kha maw a lai tih kha tawngkam chuang liam a ni an ti a ni kha te te kha kan lo hre dawn nia. A lai tih khi ka tul kher lo, a bul atanga tawp thlengin kan tih khan a lai zawng zawng a tel e ti a ni. Tin, kan tawngtaiin mahni chauha kan tawngtai chuan ka pa kan han ti a, Paulana sawi anga Abba, Papa kan han tih hi a pawi miah lo, a tha em em a ni. Kan innel a zual a. Pangchang takin kan han tawngtai thei. Amaherawh chu mipui hma kan tawngtai re re in ka pa tih hi hman loh tur a ni an ti a ni. Mipui tana tawngtai kan nih avang khan aw Lalpa emaw kan pa emaw hman hram hram tur a ni an ti a ni. Tin, i ka rawn tawngtai e kan ti leh mai bawk thin a, hei a tha lo em em a ni mipui hma kan tawngtai chuan mipui zawng zawng kha kan rualin an rawn tawngtai a nih avangin kan tawngtai e tih ngei ngei tur a ni. Heng te te kha i a tawng Mizo tawng ka va thiam a, ka thiam lo ka sawi sel ni loin maw a time a kha a awm zawk a nia, khang te te kha i pawimawh a. Umm. Chuan pahnihna ah lut leh mai anga rei lo te te ka sawi dawn a. Kohhran rawngbawlna leh tlawmngaihna. Kohhran hian rawng a bawl dawn tak tak chuan tlawmngaihna hi a hlamchhiah thei lo a ni tih hi kan hre dawn nia. Tlawmngaihna kan tih hi mahni inphata mite tana nun a ni. Sap tawng chuan self sacrifice an ti maw? Dictionary ah khan, Pu Buanga dictionary ah pawh mahni lam inphat a mite tana nun a ni. Ka rawn sawi nawn leh ang, hei hi ka ngai pawimawh lutuk a, tlawmngaihna kan tih chu mahni inphat a mite tana nun a ni. Chuvangin, tlawmngaihna hi mahna kan pipute ah chuan a hmanna tur a tam hle a. Tun angah chuan a tlahniam diai diai a, a hmanna tur hi a tam tawh lo viau a. Mahse, a hmanna tur tam tawh lo kan tih khan tul tak tak a la awm teuh a, Kohhran rawngbawlna bikah a bik takin tlawmngaihna hi chu a la pawimawhna chu vawiin ang ni khuah te khan tukinah keini mi nawlpui chu hei chhun veng vawnga kan rawn kal laiin zing dar riat hmaa hmun zawnga phe vat vat an lo awm tawh a ni. Nimin piah ran tala sa chan tluk tluk tawh khan lo awm a ni. Tichuan, niminah pawh a sa chan a chhuk tura lo inbuatsaih tluk tluk an awm a ngai. Khang mite vang chauha hei hi hlawhtling a ni. Tawngtaina hi a pawimawh em em a, kohhran nun chhan leh hetianga kan tih theihna zawng zawng hi a ni a. Amaherawh chu tawngtaina ah hian a ti. Mahna kha ka sawi fo thin, Danielin Kristiana na a sawi dan chuan kan tawngtaina tam tak hi chu keimahnin a kan tih hlawhtlin nghal thei awm a ni a ti a ni. Chuvangin a tha thawh zawngah te tlawmngai taka thawh theihna turin tih ah chuan tlawmngaih nghal tur a ni a ti a ni. Kha kha a chhanna a ni nghal a ti. A ni lo mi? Chuvangin kha kha a pawimawh lutuk a, kan chhan nghal theih, kan kut a awm. A ti nan, Lalpa ka pum nai rawn ti dam ang che kan tih tam tak te hi chu kan tih dam nghal theih, Lalpan a min hriat tir awm a ni, kan ti duh lo mai mai. Hmarcha thak lutuk ei loh te maw a ni nghal a, ui ei loh te kan hre reng a, kan insum zo lo, kan ei a na leh kha a ni mai a. Lalpana chhanna min pek nghal kan tih duh tlat lo hi awm a ni. Chuvangin tlawmngaihna i pawimawh em em a, vawiin angah te pawh hetia lo thawk tluk tluk te an awm loh chuan hetiang hi a puitlin theih lo. Chuan a tlawmngaitu nih hi Lalpa hmingin kan tum tur a ni. Tlawmngaihnaah hian Lal Isua hi tuma tluk zawh loh rua khawpa tlawmngaina kan entawn tur a ni. A nun a hlan thak a ni. Chuvangin tin pakhat lehah chuan chhiat kan tawh hian tlawm kan ngai tur a ni. Hei a la tlawmngaih theih em em, lengkhawm te pawh i tui lo mai la thut tlat. Hei kan kohhran thalaite lenkhawm nikhua ah pawn lama titi mai mai in tam chuan mi rel kan hlawh lawk ang, a pawi dawn lutuk. Inchhunga thu tlat zai tui lo pawn thu tlat kha nula tlangval ten kan zir tur a ni. Tun tum kan chhiat tawh tam taka nula te nungchang a mawi khawp mai ka lawm a ni. Tlangval te kha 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 an Tih ve tum leh zual ang u. Inchhung lama thu tlangval kan tlem khawp mai. Kan fatute nih chuan a pawi lo ve, mahse hei hi chuan kan thutah pawh khan tlawmngaih a la awm leh a, nu leh pa te hma awm reng sia bang kil i tluh tlat chuan i tlawm ngai lo tihna a ni. Nu leh pa te khan bang kil kha chu in lo thu rawh se hahdam deuhin nang chu i la fit deuh a, a lai kha chu hram hram rawh. Kha kha tlawm ngai chu a ni ta zel a ni. Chuan Sanpiu sem tiang vel eng emaw khan a zuan zang ber nih tum la, nula i nih chuan a hmun phiat faitu nih tum rawh. Kan pipute chuan kut ni vang thla hian nupui pasal zawn lo tur an lo ti a, chapchar kut hun te kha nupui pasal zawn hun a ni lo va, kan mawi em em vek a ni. Nupui pasal inzawn hun chu tlawmngaih a ngaih huna Chiah khan lo zawng la khat a hmun phiat tu, a tawp khar tu Kohhran in ruai kan ṭheh dawn tun Sunday ah pawh nakin ah pawh thleng sil vat vat tlangval nupla ho kha nupui pasal atan an ṭha duh hle a ni an ti a ni. Chuvangin kha kha in lo hre dawn nia, tlangval te pawh khan nula te kha lo mil ula a tawp thleng zat thei kha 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 Kohhran te kan rawngbawlna atana pawimawh ni khatiang an awm loh chuan e. I tih ho let let te hi kan peih lo mai ang rei lo ah aw dar ah hian kan chhuah reng tawh mai dawn a ni. A pawi ngawt ang. Tin, pathumna ah hruaitu chhawmdawl. Hruaitu chhawmdawl hi kan sawi anga pastor pawh niin kan hruaitu kan chairman te heti laia kan hruaitu tam tak te hi mihring vek kan nei tih kha mipuiten kan hriat a ngai a, kan tling lo. Nangmahni ang tho kan nia kan fing chuang lo va, Lalpan min ruat a, nangmahni min thlang tling a, kan ni mai a ni. Chuvangin chhawmdawl kan ngai reng a ni tih hi kan hre dawn nia. Rawngbawlna a pawimawh em em a, a kila lung pawimawh lar si lo a, pastor te aia thawk rim si, mi sawi lo miah si lo, pastor te mualphona tur emaw hruaitu te mualphona tur emaw thup zar zar hruaitu hi awm a ni a. Chutiang chu Lalpa malsawm pawh an dawng duh phian a ni. Khatiang chi kha a pawimawh a, khang kha Kohhran tinah hian an lo awm ṭun zel. Chutah chuan Pastor hlawhtling kan tih te, hruaitu hlawhtling kan tih te hi chu chu a thuruk a lo ni zawk mah. Anmahni fit em em leh fin em em ai mahin kha mite vanga ni ve ṭawk ṭawk thei hi an lo ni a ni. Heng hi in hre fo ang. Tin, pakhat leh ka ngaih pawimawh em em chu, ah, Hruaitu lawk kan tiang chu a lu tak tak em tir a, Chairman kan tiang chi te, nu ho Chairman, thalai Chairman, aah Kohhranpui Chairman tiang chi te. Heng te hi thlarau lam mah rawngbawltu te kan nih avangin hriat tur pawimawh em em a awm a, sawi chu ka hreh deuh nan kan lo thinlung ah kan lo hre tlat dawn nia. Thingtlang lam emaw khawi khawi ah emaw ya ya ka u ka tha khaw lal te chuanin an lal lai an khua tih that ber emaw an tum a. A hnuah an lal tawh loh chinah a rawn lal a te sawisel hi an chawtui ber a ni thin. Kha kha thlarau lo mite mizia a ni a. Kohhranah chuan chu chu ni lovin kan lo chairman tawh loh a nih chiah khan a rawn chairman te khan mualpho hlau em em in theih tawpin a lo chairman tawh te khan kan chhawm dawl ang a, kan pui ang a. An mualpho kan hlauhpui em em a, Kohhran a hruai tha lo palh ang tih kan hlau ang a, ama chairman lai hian Kohhran hi chak hle rawh se tiin kan tawngtai pui zawk tur a ni a, kha kha Kohhran kal hmang a ni e tih kan insawi hrilh duh bawk a ni. Chuan biakinn chhunga rawngbawlna tihah hian chanpual, chanpual te te kan inruat thin a, Chairman te, Bible chhiar tawngtai te, heng hi Lalpan min ko a ni tiin kan ngai hlu em em tur a ni an ti a ni. Nang tehlul, kei tehlul biakin a rawngbawlna nei tura Lalpan min ruat duh hi, mipui ten min ruat duh hi kan lawm a, kan ngai lo, kan ngaisa, kan ti chawt chawt, kan hlen ngei ngei tur a ni. Hei hi e, a zawna vawi thum vel i hlen tawh loh chuan Kohhran a inkil tawih hle tawh ang. A pawi dawn lutuk i khaw har ru veng veng tawh ang. Chuvangin hman loh tawp khawk a nih loh chuan hlen tum hram hram ang che. Pastor te pawh hi a chang chuan kan sermon tur te pawh hi chak miah loh chang kan nei a ni. Mahse loh theih lohin kan sawi lo ngai bawk si. Khatiang chang te pawh awm a, mahse hlen kha kan tum hmak mai a ni. Kan mual tho ang tih kan hriat chung chung pawh din a naih chang te pawh a awm. Chuvangin i din khan nangmah I ropuina tur i ngaihtuah chuan mi ten fel lo min tiang a, thiam lo min tiang a tia i zaka i inkil tawih chiah chuan Setana i do zo lo a ni. Nangmah tan i ti lo a Lalpa ropuina an i ti a ni tih kha hre dawn nia. Le in ning deuh niin ka hria, min rawn en dan kha i ui deuh tanin ka hria a, mahni a lo titi mel mel ten awm tanin ka hre bawk a. Chuan. Kohhran hian a rawngbawlna inkhawm chhungte bikah hian Chairman te, Testimony te, Bible chhiar tawngtai te, thilpek hlan te, Sermon te, mipui aiawh tawngtai te tih item hi pali nga vel hi kan nei tlangpui a, a dang hi chu belh a ni thin. Hei hi chu rigu deuh tak a awm a nia. Heng hunah hian an ti a ni. Nakinah pawh ka rawn sawi tho ang a, kan tih tur tak va tih kha a tawk viau a ni an ti a ni. Kan tih tur kan pel deuh hlek chuan I keimahni thlarau lamah thahnem ngai viau mai la, mipui tam tak kha an lo ngiau tliak ru tawh thin a ni, an ti a ni. Entir nan tantuina han sermon duak mai te kha a that teh reng nen mipui tak tak kha chuanin a lutuk deuh a ni, an lo ti deuh thak tawh a ni, an ti a ni. Chuvangin kan tih tur hnem taka thlarau taka va tih kha a tha hle a nih hmel a ni tih kan hre dawn nia. Thil pek hlanin a mipui aiawh tawngtai ni awm tak mai kan chham theuh te khanin mipuiah khan a thawh dan kha a lo dang daih tawh thin a, a buaithlak duh deuh a ni awm e. Chuvang khan teh teh kha kan fimkhur dawn nia. Chuan social media kha michin a rawn sawi tawh tha khawp mai a, ka rawn sawi ve duh chu Kohhranin tunah social media kan nei a, Hruaitu arsi kan nei a, chuan Lalpa tihtute kan nei a, thalaiin CMY an nei a, nu hoin eng nge in neih ka hre lo a, min telh lo a, in thu hla pawh ka hre ve lo a. Thalai hi chuan min telh chat mai a, ka tel ang thu hla zawng zawng ka hriatpui thei a. Khatah khan pawimawh em em chu min thu an rawn post reng reng khan, Chhan ngei ngei tur a ni. Hei hruaitu arsia thu kan post te hi ram pil ri lama post ang mai a ni. Chhangtu hi awm hlei thei lo va, a post tana a post tu tana inchhir awm rum rum khawp a ni. Hemi chungchang hi chu Pi Hmangaih hian a vei nasa em em a. Inser tawn an tih hi vawi hnih a sawi ka hre tawh a ni. Chuvang chuan hei hi i i ngaihthah lo hram ang u. Aw le ti emaw, Amen emaw, Like emaw, chuti kha ti comment tal hi i pe ngei ngei ang u. Tel lo ang mai hian kan lo ngawi thiam zel a, hei hi a tha lo a ni. Hei hi kan sim a ngai, kan sim hmasak ber tur a ni. Tunah khan kan sawi zo chauh a. A khatah talah khan hma kan sawn lo chuan hma kan la sawn chuang lo a niang. Nakin lawkah pawh naktuka tuk leh a kan chawhmeh tawngtai tur ka rawn post siang a, hei Bell brother ho kha Pu John-an a lo contact a, chu chu kan ko kan inkhawm zawh vawi khatah hian i kan biakinah thu fiah takin min rawn hrilh dawn a, chumi hnuah a duh apiang khan hire dawn a i hna a inhawng dawn a ni. Chutah chuan cooling leh heat system kha a ni dawn a, an hlawh hi 18 atanga hnih nga inkar a ni dawn a, anmahni training an pe vek dawn a. Welding pawh a tel mai thei nia tih a ni Pu Zawna mahse chu chu a chiang ngam lo a, tun hi duhsak takin min hrilh a, Boaza leh kei kha min hrilh a, hna kha mite kha contact in tun hi ti dawn a ni. Chungte pawh ka rawn post siam a, chuanin hei tun Sunday mite pawh ka rawn post siam a, ngaihsak lo ang mai lo ngawi leh thiau chuan a post tu tan khan a beidawn thlak lutuk a, aw le. Aw, i ti theuh ang u aw, a va nuam leh dawn ve tih mai mai han tak te chu a har lo e mai, thil dang mai tak tur liai luai a, oi oi oi, nula thenkhat phei chuan tunlai e nula ho hian i zak thei lo ber ka tih chak ni he an ti leh a vel a. Social media atanga an group ten thu ten post lawih lawih a, an hmangaih thu ten post in a rawn tawh nia e. Tun hmain nula fing an tehna kha maw kan hrilh ang che u. An ngaihzawng ber hi tu nge ni tih hriat theih loh kha nula fing tehna a nia. Tlangvalin an va rim vat vat a, tu ber hi a ngaih nge a ngaihzawng tih kha an hre thei lo. Kha kha nula fing tehna a ni. Tunlaia Facebook atang khawvel zawng lo hriat tura oi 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 in ngaihzawng te thlalak en rawn post in ka duh ber che bawi eh a rap khat em mai. Chuvangin a tha lam atan kan hmang tur ni. Khatiang mah kan post ram chuan kohhran ta te chu ngaihhlut hle tur a nia. Lalpa ṭihtute leh ro hruaitu arsi kan nei ni. Hetah hian rawn entip hle turin kan ngen duh cheu ni. Leh tawp ber atan Pu Chuau Thuamana koh biakinn chhunga awm dan mawi a sawi chi 40 hi kan pawm thei awm anga pawm thei lo pawh mai thei. Ka rawn chhiar dawn a ngun takin lo ngaithla dawn nia. Pakhatna. Biakinn a inkhawm dawnin thawmhnaw fai nen a inchei a tha. Hmanah khan kan tawngtai dawn a, Pu Tanpuite Bethel-ah khan Kohhranin khat anga tawngtai turin kan ti a. Pi Tantani khan, Hei, tawngtai turin Lalpa chi mai buk turin kan lo kal a, kan thawmhnaw te hi tawngtai mi zia an rawn ken tur ni ti tlat mai ni maw? Tawngtai avanga duh dah deuha thawmhnaw te kha va hak tur a ni chuang lo. Biakinn a kan inchei ang tho kha a ni tur a ni. Pahnihna, inkhawm tur chu a theih hram chuan kal hma a tha. I chhinchhiau aw! Inkhawm tur chu a theih hram chuan kal hma a tha. Pathumna, Biakinn a inkhawm tur chuan Bible leh Kristian Labu ken tur. Kristian Labu biakinah kan nei sa avangin Bible tal chu ken a tha a ni. Kei pawh hi ka ken zar zar ve a ni. Ka sawi ngam vein ka inhria. Biakinn compound thlen hmain zuk leh hmuam tih lai paih vek tur a ni. Tih loh theih hi a tha ber a, a nih chuan biakinah chuan ken luh lo hram hram tur a ni, pawnah khan paih vek tur a ni. Paih vek chu sawi lo, a chhunga hmuam ngam te kan awm a nia, phawrh tur a ni. A tha lo tlat kha ka isim ang u, biakin chhungah phei chuan a pawi a ni. Biakinn a pangana biakinn compound thlen tawh hnuah lut mai lova tawi tawi khawmuan loh a mawi. Awna kan tawi kan tawi thutna kan va thu te kha a mawi lo a ni. Thu thlap ila tawngtai char char mai ila min hruai hun a ding thei turin pawna kan tei lat lat a mamawh fahran lo pawh kan lo tul em em kha a mawi lo a nih chu. Parukna, biakinn a luh laiin kal thuak, kal thuak thuak loin kal dan pangngai tha taka kal a tha. Kal thuak thuak lo deuhin maw kal dan pangngai a kal tha a ni. Eng eng emaw kan ti dawn a nih pawn, mic kan va rem dawn a nih pawn, a nih loh pawn eng nge pulpit kan va siam that sat dawn nih pawn kal thuak thuak loin kal dan pangngai va kal a tha a ni. Pasarihna, biakinn thutthleng hnung lama thu mai loin, A hma lam pan a mawi. Chhinchhiah teh u hei hi. Biakinn thutthleng hnung lama thu mai loin a hma lam pan a mawi. Pariatna, Biakinn a chanvo neitu a bikin tantu chu a hma lama thut a tha. Chanvo nei hrim hrim te a hma lama thut a tha. Pakuana, Thut fel ve leh Pathian hnenah tawngtai tur. Heng chu kan hriat sa. Sawmnaah biakinah duhdah taka thu loin ngil tha taka thut tur. Hei miin a kan va leng chuan thutthleng chunga hemi ke han chhuah mai te thut te pawh a nuam viau a. Entir nan hei miinah chuan hei kei pawh hetiang te ka lo thu thin a ke te a lo kham a. Kha kha biakinah chuan a mawi vak lo a ni tih lo hram hram a tha khawp mai. Sawmpakhatna zai laiin Kristian hlabu en tur. Zai laiin Kristian hlabu en tur. Hei hi chu Kristian hlabu kan lo ken a nih chuan a tha a, hetah chuan power point kan hmang vek a khi mi en mai khi a pawi chuang lo. Sawmpathumna biakinn chhunga thusawi reng reng hmun taka ngaihthlak tur. Thusawi reng reng khi hmun khat ka ngaihthlak tur a ni. Biakinn chhungah thil ei emaw hmuam emaw tih loh tur. Biakinn chhungah thil ei emaw hmuam emaw tih loh tur. Sawmpangana, Biakinn chhungah hrisel lo vang a nih chauh loh chuan ui in tur ken duh loh a tha. Hei hi tun hma ka ngaihdan a ni a, mahse tun ang lai hian pastor te pawh niin A tu tu te emaw pawh ni sela tui hi kan inchhawp ta thliah thluah ta zawk a, hei hi a tih dan turah kan ngai mah mah tawhin ka hria a, Indiana kan va kal te pawh kha an ni chuan an lo dah sa hmiah law law zawk a, keimahni ram dinhmun te pawn a zir a ngai ve chu hei hi chu. Sawmparukna, Biakinn chhungah hmeichhe tan sam zut te, mit rin te, hmai hnawih te tih loh tur a ni. Tih chiang kan awm chuan kan sim nghal dawn nia. Sawm pasarihna, Biakinn chhungah mutthluk lo hram tum a tha. Hei hi thawk khat lai kha kei pawh min rawn ṭhing nasa a, tun anga pawhin min bei nasa a, khi mi pawn ka va chhuak zawk ṭhin khi ka mut chhuak lutuk a reh nana tui va in ṭhin ka ni a, heng hi mut chhuah kan inven hram hram a tha a ni. Biakinn chhungah hei hi ka duh khawp mai, inbiak ruk ser ser leh nuih vur vur tih loh tur a ni. Pulpit lama la lang fiah khawp a nu pathum vel lo ti ti tlat mai te hi kan awm a, a mawi lo a ni heng hi maw? Min lo hrethiam hram teh u, heng hi thil mawi lo a ni. Thuhriltu in fiamthu a thawh a nih pawhin ring tak leh rei tak nuih loh tur a ti hle a ni. Heng te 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 pawh chuan sawmhnihna biakinn chhungah camera mobile phone hmanga thlalak uar lutuk loh tur ti a ni. Sawmhnih pakhatna Biakinn chhunga thlalakin maicham leh pulpit hnaih lutuk loh a tha. 22na Biakinn chhunga thlalakin mawi lo taka awm loh tur, thlalak dawna position mak lutuk deuha lak loh tur tihna ang a nih chu. Thenkhat te phei chu ni an lak uluk duh avang hian an han bawk hial a, an zang thal a, tiang em em kha biakinn atan chuan a mawi lo a niang. 23na biakinn hawnga innei ten mipui chin hnuah biakinn chhungah thla lak nawn lo tu. Ka chhiar zung zung ang aw, rei lutuk palh ang. Biakinn a luh dawnin mobile phone switch off emaw silent mode ah emaw dah tu. Biakinn chhungah mobile phone a dah Bible Kristian hla bu en loh tu. Bible leh Kristian hla bu en loh tu. Biakinn chhungah electronic gadgets dang hman loh tur. Biakinn chhunga din hunah chuan tha tak leh fel taka din tur. Biakinn chhung leh a chhehvel compound tibawlhhlawh tu ah tan loh tur. Biakinn-a fianrial tawngtai hmang ten maicham leh pulpit kher hman tum loh tur. Biakinn chhunga drama, skit, drama tawi hi maw tiin biakinn a tih awm leh inhmeh chauh tih tur. Zu rui lem lutuk kan chang te heng hi ka duh vak tawh lo a kei pawn tha ka ti lo a, a bik takin tuai lem ang chan kan ti ang chi te phei chu fimkhur a ngai hle tuain ka hria. Sawmthum pakhat a biakinn chhung maicham leh pulpit velah thlarau zenawi chan tum kher loh tur. 30 pahnihna chairman leh thuhriltu Lam mi pawh awm hmun chauh awm hmun chhuahsan loa lam thiam a tha. Chairman leh thuhriltu lam mi pawh awm hmun chhuahsan loa lam thiam a tha. 33 na Biakinn chhungah lam pangngai tluang tlam taka lam a tha ber. 34 na Tawngtai rual, Hei hi kan sawi anga thenkhat te hian kan ngaithiam lo palh mai thei a. I fimkhur a tha khawp mai. A tul chuan Lalpa thlarau in zanawi tak tak pawh min rawn pe a ni mai thei a, a pawi lo amarawh chu kha kha a reng reng a tih a ngai kher lo a. Lama Lalpa kut kan phar a kan kal kual in chu a tha tawk hle ni tihna te pawh a kawk mai thei a. Mahse tun hna ni lawkah khan Aizawl a biakinn pakhat ah ka hmu chu kawr ruak ten a va lam a, kha zu a rui nge maw ni e a khatiang te kha thil mawi lo a thleng tawh a Mizoram background a rawn sawi pawh a ni thei. 34 na tawngtai rual neiin mi aia rei ngial tawngtai bik loh a tha. Rei mi tawp tawh vek hnu pawha mah an nia rei deuh mai la tih zual sauh kha a tha ber lo e a tihna a ni. Hla hril hla hril a nih pawhin hril nawn tam lamah insum thiam a pawimawh. Hril nawn thiam hei keini Kohhran te kan thiam em em vawi thum vawi li khen pawn a pawi lo a, thenkhat hi chu a tam leh lutuk thin a, vawi ruk vawi sarih chin ah hi chuan mipui tam tak hi chu an lo ngiau tliak tan tawh a ni. 36 na biakin Hallelujah Amen tih pawh hi a hun awm bik a awm tih hriat a tha. 37 biakin chhungah hnehna puan tih ang reng hi tih loh a tha. 38 na inkhawm banah chhuah dan fel taka chhuah tur. Biakinn atanga chhuah ve leh mobile phone hman zuk leh hmuam tih nghal loh tur. Biakinn chhunga thil reng reng upa te phalna lovin dah sawn mai loh tur tih te kha Pu Chuau Thuama, Rev. Chuau Thuama, Mizoram pawhin a pa en a en a ni a, a ni ina rawn duan te a ni a, thenkhat kha chu kan rilrem chiah lo te pawh a awm a. Mahse, anmahni contact a rawn ziah tam tak awm ang a, mahse a tha tlangpui hle ni kha kha puitling taka an ngaihtuah hnu an ziah a ni a, i kohhran puitling zek nge fel fai taka i thil a kal dup dup theihna tura an lo thlir te ni e tih kha kan hrethiam dawn nia. Kan thusawi zawng zawng te kha Pu Ruata pawh ni se, Pu Sangpuii pawh ni se, Pu Tanpuia pawh ni se tuna kan sawi tak zawng zawng te kha Lalpan kan zat tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Hei tunah chuan puan tur pawimawh te awm chuan puanna hun kan hmang dawn nia.